levo in ni July ni som pariat kumsang ni le som ni pakhat pathian ni undom tak mai senior department tin kan lo thleng le ta a amasa in senior department zirlai te isu mingin chi be ka buk masa chewa wenia zirlai zirna hun thale mai kan nei le the hi lo om hle maya ti chuan zirlai som pakwana Pentecost roi tu masa te pani na ti kan zir dona cholni masa khan Pentecost roi tu masa te ami pathum chanchin kan lo zir to a wenia chuan khang kan zir mabak zir ngai le omte kan zir le dona ti chuan kan zir lai bu hian khang hun laia tharau lo dong masa to te roi tu masa a sul lo su tu te kha aron shoot chawa ma ro chu khang hun lai khan tharau dong Pentecost ko ran lo din na tura tara pathian ina ami man te roi tu masa sul su masa tu te ti maila khang ho te khami tam takan oma ama ro chu kan soi tong khan azong so in soi sen ani don lawa kan zirlai bu hian tlang puya rong thu ta bangin voini apo hian apoi mo zual mi tlem te chanchina kha kan zir don ani poi mo zual kan ti khan kan zir lo te khan poi mo lo tin ani lovin alang sar zual de wa te kha kan zir don mai ani a chu wang chuan kan zir lai ngun dewin kan lo ngai thla kan zir tur hi tam lova mi tlem te chanchin ani wangin chu apoi mo don ani kumzabi som ni na kumsa ka zakwan hulam atharau hana dong tu Pentecost roi tu masa te chanchin kan zir lai masa ka mi kha kan zir chhun zom dona pathian thu hi kan chiar le lok nge tir ko de thil ti bung som chang som li pali thu hi tin peteran chung thu chu soilai tak chuan thu tu zong zong chunga chuan tharau thiang hlim malo thleng ta a petera thu soi tu zong zong chunga khan peteran thu soila khan tharau thiang hlim lo thleng ta a tin sertan ho zinga ring tu te petera ron zu ya piang chon tharau thiang hlim pek chu zentel te chunga pole ani awangin makan ti hleya trong hriat lo te thu soin pathian fakin an thresi at tin peteran abia a heng mi te ke mani anga tharau thiang hlim mu ve hi baptisma an chan lo nan min tui man an khap phem ni ati a ti chuan Isu Krista minga baptisma chan tur thu a pe a chung zo chuan ding za te mo chama an nge na zentel te khan petera te le ama ron zui tu te kha la cham tu nin nge na ni kan soi tong khan thuthlung thar ko la lo enga zentel te kha pathian tam thlan an ni ve thin lawa ama chuan ama ro chu thuthlung thara chuan aringa baptisma chang chu tini wangin aring tu piang khovel nam zong zong tana ani to wangin kha chanchina kha zentel te pokhan an lo chang ve thei to reng maya ama ro chu zirtir juda ho apostol Isu zirtir te khan an la hra thiam lawa juda mi chau chan tura khan an langai tlat maya ama ro chu zentel ten an dong ve ti han hriat khan makan ti hle a pathian an fakni an hria ama kan ti em em a chu wang chuan peter kharon har chuak ta a khovel zong zong a kala chanchin thrashil turan ni zia kha peter khan ron in hre chuak ta a ti chuan min baptisma an chan lo nan tui man an khap sak then ni ti in a soi chuak ta ti chuan baptisma Isu mingin an chang ta helai chung chang hi ani a poimo em em a ti chuan chu harna chu kan soi tong khan apostol te an local chho zela ti khan kausan khovela lo ding ta a kal chho zela zirtina dik kha ading chang chho zela ti khan ama ro chu zirtina dik lo alo dar tak nu khan zirtina dik zo ko ran dik zo ka kha lia khuina lo om ta maro chu pathianin ron che mal ron din thar le ron che mal le tuma ti chuan heng rong bol tu vinia kan zir ho heng ho atang hian pathianin ron che mal le ta ti chuan heng ho hi ko sha lo din le na tur ta na su su tu har na ron keng chuak tu te an ni awangin an poimo em em a kan hriat ngei ngei ngai ni ti chuan vinia kan zir lai kan zir ma sak ber tur ta na chuan hawat e gosa ani a
ani hi March ni ruk sangkha zaria somriat pathuma Missouri state a pianga kum sangkha zaria som ko pariata gelena khuwa pem le a ti chuan thil lei chuana hmuna na thukin an hausak pha le a thil lei chuana hmun ti hi rangka chakhura ni karinga America ram hi rangka chak tam na hmun ani a tuna po hian rangka chakhur tam tak mu tur la om mai theya tun ma chuan rangka chakhur rangka chak tam tak lei chu in be sai in Europe tagin an pem thla sur sura ti chuan rangka chak leina hmun hi tam em em ani hawa le go sapo hi rangka chakhur lei chuana na thok thina ni a ti chuan a hausak pha hle a at leiro lai chuan pathian omring lo mi a this kan tiang chi kha ani ve ani pathian omring lo tam tak hi chu an dem om hran lova a chan chu an din hmun ina zir lo wangte an chor chhuah na ina zir lo wangte chan sang sang thadeu deu wang khan pathian om rin lo chan thadeu deu kha an nei ve a chu wang chu an dem om hran lo mar chu thun lai chuan inti enga mo wangte poniang chu pathian omring lo te kan tam ta hle mai thalai te jinga maro chu khovel pian kenina ken tel ani a poni se kan diriam lawa kan mu sit lawa antana kan tong traya pathian chanchin tha pathian dik tak pathian om nge ni ti kha hria tir kan tum zo kha apoi mo em em ani ti chon hawa dei ko sapo hi a theis kan tiang chi pathian omring lo mi ani a par hamarong bol na tanga piang thar ve thawani ti chuan kum sanga zu ko paru kwa tharau thiang hlim baptisma a chang ve ani April ni hi tanga ni so som pani sanga zu ko som palia Assemblies of God Pentecostal in khong pui ma sabera secretary atana thlan ani a hi Assemblies of God lo din na bul ani boka ti chuan kum sanga zu ko som thum pakwa Pentecostal Church Incorporated Alaudin Khan General Superintendent na thlan ani le a ti chuan September ni som ni panga sanga zu ko som li panga United Pentecostal Church Alaudin Khan General Superintendent masaber ani le ani ama hi kan chin chia apoi mo khop mai UPC Kaushan United Pentecostal Church Khovel Alaudin masak pera General Superintendent masaber ani hawan e go sa hi kha lo chin chia tai la tho me ti chuan hen ha hi kum sa zu ko sum nga pakhat thleng a chela July ni som pathum sanga zu ko som ruk pali khan Windsor Ontario Canada ama ina tangin chatuan ramin kalsan ta ani ama chen na in nge ya borala chatuan ramin lo pan san ta ani chuan a dut le chuan Oliver F. Fosa ani hi kum sanga zeria som ko pariat me ni som ni pania Oklahoma State a pianga kum sanga za ko som pakhata tharau thiang him baptisma a chang ve ani po hian ti chuan sanga za ko som panga I so mingin baptisma chang ve ta a August ni ruk sanga za ko som pasaria ordain ani a pastor ta na khan ordain ani ni ti chuan sanga za ko som ni pakwa tanga somthum pakhat inkar chungin Apostolic Church of Christ assistant general superintendent atan thlan ani boka sanga za ko som sari thleng khan he na hi thoka miro rel thiam takle Pentecost rong bol tu de jinga ngai ro pui ber pakhat ngai ro pui per te jinga mi ani adot le chuan WT Witherspoon ei phei chu mi zo chuan kan threlar vi ome a ming pum chu William Thomas Witherspoon ani a sangka zariat somriat August ni saria Wempan Pennsylvania a pianga sanga zu ko som pania tharau thiang lim baptisma a changa ti chuan sanga zu ko som panga I suaming baptisma chang le a kum sanga zu ko som pasaria Columbus Ohio Apostolic Gospel Church adina ti chuan rei lo te a pathian pakhat ring tu ko sham lian ber an lo ni ta kha ko shana kha ti chuan Pentecostal Assemblies of Jesus Christ a foreign missionary chairman musa perani khovel ram tam taka azina I sanga zu ko som thum paria ta he ko ran yan general chairman
atan an thlanga tin United Pentecostal Church kum sanga juko somli panga kuma alo din khan Assistant General Superintendent masaber atan thlan ani bokani ti chuan he na hi sanga zakwa somli pasari October ni somli pasari athi thlengin a chelani Yiswana tobera chuan Andrew D. Arson ani lenga ani hi sangha zare somriat pali me ni som pasaria Iran Middle East eta musulman ram khote takte apian hi nawalong in khana araratlang atanga mel zali vel hla ni araratlang hi urartu ten tia kung lai an tam tonga chuan chumi atanga hla mel zali vel a chuan apianga ti chuan kum sangha zakwa a Iran rama apiang tharta a sangha zakwa pan hi America apema ti chuan Iran atang khan America ron pem ta sangha zakwa pariata tharau thianglim baptisma changveta ama hi azin zawin rongbol na po anei zaw hle a Canada United Kingdom te Holland Netherlands kan ti te Norway le Sweden Russia USSR le Iran na te yan ronga bol ani Iran a hian ronga wa bol le ani mela ma pian na ramani wangin ava vei ve te poni mai thaya Europe te tikhan rong bol na anei na san hle ani ti chuan le khabu thatak tak a ziaka chungte chu tun thleng hian ko ran tan man na poimo tak tak ala ni a ale khabu ziak khi kan ko ran bookstore ate pa mu tur lo mai thaya le khabu ro pui le hlu tak tak tun thleng po kan hriat na ti zau tur pathian thua chungte po chu anu chi ani ti chuan sang zagwa soma pastor tan ordain ani a sanga zakwa somthum panhi November somni pukwa Pentecostal Assemblies of Jesus Christ azom ta a chumi nuwa New York ate Long Beach California le mun rang ronga Pentecost pastor na thoka ti chuan sanga zakwa somruk pasari October ni sompruk khan Bay City Texas chatuan ramin lo pansan vele ta ni pathian pakhat ring tu rongbol tu kan thengin lo tur miro pui ania ma hi afapa NAR sanapo kum tam tak UPC General Secretary ani nuin General Superintendent apo sangni pakhat thleng khan athok nge ni afate po pastor na afate pon arongbol na sul nu loron chunzom zelin arongbol turo pui tak tak te po on loron ni zelani ti chuan khang ganzir laina aron soibaka mi poimo tak tak an oma Frank J Stewart te Glenn A. Kukate tin GT Haywood mi hang ani hi chungte Ian Bell te Oliver F. Foss konzir to a tin konzir laina aron soiba ka khan mi tam tak an lo mani ti kha kan soi to kha chuwangin Voinia Pentecost kaushan akanom thei chan te pathian chanchin tha tuile thlaraw pian tharna suangai damna baptisma te pathian pakhat chungchanga te kan lo hriat ve thena chana hi anni rongbol na zar hi kan ti lo thei lova thlaraw thianghlim harna lo thlenga ti chuan kovel ram sang atangin chim tu an zungkala pathian na thom mak muturin chu thlaraw thianghlim revival ron thlenga khan kovel mi tam tak kha hi khoma ti chuan a then nek sorna te soi chiat na te pon tok ve heng hun lai hian har sana tam takan tok ve a ama ro chu khan tho kha thlaraw thianghlim tho kha na sat em awangin dan zo rual ani lova ti chuan khovel ramatanga ramsang atanga ron kalate ang te po khan thlaraw thianghlim baptisma an changa chanchin bumbi vakal thleng khan thlaraw thianghlim baptisma khan lo chang zela ti chuan an mani omna hmuna ten pudar zela tin chanchin bumi te po khan an mani khan an va experience nge awangin an mani experience akha chanchin buakin chang takin an ziaka ti chuan a chiar tu le a hmutu ten kha thlaraw pathian na thoma kha chim ve an chaka ti chuan a hmuna vakalin an lo dong zela ti khan thlaraw thianghlim harna kha a dar zau zelan pudar zela ti chuan min pathian thu di kan lo hriat pha
pathian chan chin than lo hriat pa pathian pakhata minung pathum om ring tu mi tam tak te po khan pathian pakhat ani zia an lo hria isu hi pathian ani ti khan lo hre ve ta chu chan chin chu an pudar zela chuan hma an la zela ko hran a lo ding chhawa pentecost ko hran dik taka kha pathian ni lo din chhawta chumi atang chuan voin nia chumi te rong bol na zar chu kan lo zo ve ta ko hran dik taka kan lo om ve thei pha pathian hi tunge ni ti kan lo hriat thei ve pha ta tin chan chin tha isuam hinga suang e dona non baptisma chan te tharau thiang hlim chan te kha chan dam na ni ti te kha kan lo hriat ve pha in kan lo chan ve ta chu wang chuan heng kan rong bol thuma sa mi ro pui tak tak te hi kan ta na chuan an hlue me ma kan hrengreng tur ani kan ram hruai tu mi ro pui tak tak man magandi te puneru te le khovel ramdang khovel ta na mi tho hlok tak tak te po khovel an lo piang to chung te po chu kan hre em ama ro chu ti lai ka ra kan ko hran he ko hran dik tak a lo din le theina tur ta na su su tu kan ta na mi poi mo em chan dam na kan chan ve theina tur ta na chan chin tha dik tak ron pudar tu kan rong bol tu ma sa te hi kan hriat ve kha kan mo phur na ni a chu wang chuan vinia kan zir lai hi a poi mo em ani ti kha kan soi du atin thil pakhat kan soi le du chu helai harna ron thlen chung chang a hian thil mak deuh te po oma pa pakhat pe chuan helai harna hi anuama ti le tuka kum som nga nun phung pa nga ya nun ai chuan thlathum lek po ni se kha tharau thiang lim dona kha thlathum lek po dam do ni la kha tharau thiang lim dona kha ka du zo ka ni tia pathian na tho kha a mu chiang em anuama ti em chu wang chuan kum tam tak nun phung pa ngai dam ai chuan reilo te dam tu ra kha tharau thiang lim dona kha ka du ati hial ani tin dam na ten changa bengong te mit del te e dam lo na kan sar sang mit thalo te kan te khan dam na an chang se la khan ha tho khatin kha harna hmuna tang khan thil eng takte aroin kap chuak thin ten tia tin thom bang deuh bom puak ang te po kha thleng thin an tia bula lo ngai thatu le an mita lo mutu ten khang kha thil mak deuh khan hmuwa chung chu kan soi vek seng lo voine kan zir lai ni lo wangin kan zir lai chuan kan throi tu ma sa te chan chin tlang pui ron thu ta ni maya he harna hian thil mak ro pui tak tak a hring chuaka a thleng bok ani ti kha kan zir lai na soi ba ka kan soi bel le du ni le voine kan zir lai te kan za ta ra lalpan mal min som sa ro se amen